KL Mizo Production Channel a video tharnen kan lo lang le ta a masa in clear tu zong te KL Mizo Production Channel mingin chibai kan buk vek cheu ne tun kan video tur tan chuanen kan product ji ngame natural pesticide kan ti kha kan ron soi do na hi product tharan ni lawa enge ma chen lo practice to kha ni ya ran nung hianen then khat chuan an thi puya a kholem lo te po a not bo thina ni rim na tak mai anaya tu ti lain ran nung hi then khat chuanen chemical chak tak mang khanen an ti rem khan tum thina chemical kan man chuanin ran nung kha an ron puang le sat sau mai thina ni an na tho an top khan chumia chu a chana chu microbes na thok kha ati buai thin wang ani chuanin chungte manglawa organic ngei maya ran nung kan han not bo kan han that thei hi lomom hle maya hodeu bi kan oma holo deu bi kan oma tlang pui thu in heng pang tinem nei ang chi in ti tiang khong fer fur lo pangang ang chi te hian an ho em maya chu mai ba ka uivil then khat kudur kan tiang chi te khatiang thlakom nei ho po khan an huwa tin chu ba ka hemi ran nung treu te wa thithete mo dum thithete mo kan an tramte bom thin khan an ho em mai boka chu ngatan te chuanin tangkai takin man thaya chuanin ran nung then khat thi pui chi alo ma se hian rim na tak ani wangin a not bo thei kan ti kha chu wangin hei hi kan man turata na kan du thlan tur chu ni chemical chak tak kan mangani chuanin khang chemical sul nu kha kan eya khan ara kan seng huna te na kan lak huna te kan ei tel thina kha mi hring sel na ta na poye mai ni chu wang chuanin chemical manglawa organic mangai maya kan thlai te ran nung laka kan ven kha apoimo chu wang chuanin hemi natural pesticide hi chumi ril rupu chuan kan ron siam chuaka tin heng hi engtin nge ran nungin an huat dan tila kha ron soitel kha kan duwa heta hianin thlai cho chi thum kan telani chung manga ran nung na chu ani ber mai chu chunga chuanin apakhatna chuan sulfur ania panina chlorine pathumna calcium chumi te pathum mang chuanin kan siam ta a chu wangin thlai ponan nge em maya calcium te chu kan lein calcium le chlorine te kha kan lein atla chamna se thine maya chu wangin khang kha kan petel pa tina alo nia kan thlai te chu wang chuan thlai tan po hi a thle maya kan ka tanga eng ti khuna nge einga mang ti lam kha ani ve to lawa rim na tak anei kan ti kha khami arim kha an re ma zong kha chu e yetan khanin atuyom lo ve theita ni chumia chuan ni thum vela chuanin khang rim kha are zui ve mai thina chu wang chuanin ka hlima kan thlai te nai mawa rai ma kan la kha chuanin arim zo ka kha ei kha ati tui lo thina chumi chu na tho ve thung chu nia mi hring taksa risel na tan chuanin effect anei lem lawani chu wang chuanin hei hi kan risel na ngong poi thei eng ma om lawa organic vek ania chuanin chumia chuanin a tho chakle zual kan du kha chuanin copper oxychloride kan tia kha heminen hian chopolila a chakle zualani a chan chu copper oxychloride chanchin chu kan soina sa a metal chi hrang kha kan tel ta chunga chuan magnesium te copper te sodium metal kha a tel ta boka chumi metal pathum chu a tel awang hianin ran nung tan khan metal overdose thina chance kha asang ve thowa chu wa chun a thok kop thai mai ni ha pahnia in kop hian chuanin mi hring tan
a hlom lo ve thung le zela heng te po hi a chan chu mihring kan chuan metal overdose thi na chan kha om ve lo ni metal overdose thi mihring mamal tan khanin chu tiang chu a thleng thei lo chu ti lain insect te naw zok te chuanin nute nelo chi kan tiang chi ho kha khang tan khanen metal overdose thi na chan kha sang em mai ni chuanin he mi te chi ni tang kop hian hi chuanin ran nung lian zok te po kha ati hlum theia ka tiang khanen he mi te pani hi in pol hianin an thak kop dun tha em maya chumia chuan atui pol dan tu to wa chuanin gan bur khat kan ti sprayer bur khata khanen liter som pangadonga khanen hei hi copper oxychloride hi ml za hi somnga in polanga chuanin hemi natural pesticide hi ml za thum pol tu ani ve thung ta ni chu tianga in han pol chuanin ran nung kha a omemo om lo emo aron om tura po kha aveng theia chuwa chuanin ran nung in an bom tran tiremo an bom maemo lo ven lok kha a him thlak em maya asan chu ti dam a in ve na tha ti ang khanin ran nung in an ti chiat to nuwa ran nung kan ti rem kan tum chau kha chuanin kan tlai pal thei ni chu wangin heng hi kar thum danai mo ran nung an om lo ni pon man ve ngei kha poimo thina ni chu kan ran nung kan ve na mai ni lovin kan thlai cho kan pek na man ruwa ani ti kha kan thratel bok donia chuanin thlai tan chlorine in eng na nge tho sulfurin in eng na nge tho khatiang neu te po kha calcium in eng na nge tho ti zong mai te po kha video dang khan soi to na te po kan naya chu wangin kan video masau te po kha thlir mai chuan lo turani en non zelila thlai chi khat te changchin te kan lo soya chu thlai chi dang en kol nan po khanin alo thatel vet zel theya khan min ti fingwar tu atan khan le malak dan min thiam tir tu tan khanin man tang kai thei selani en ti nana voina zanina te po moringa chanchin te khatiang khanen kan han soita khang en kol dan kan soi mang khanen thlai dang en kol thi tam tak kha om thina ni chu wang chuanin kan video te hi mai lawa lo en zat turin kan in ngenin kan in som thar le ani thi tu zong te like te share te comment te kha lo war thar le zelila ti chuanin kan comment masabira khanen heng kan product chi sang zorna hun sang kha kan ron da lenga chuanin ala le ngai lo le aleina mun tur khelo te po khanen kha comment masabira khanen in leina mun tur kha in lo en mai donia thil tu zong te mang tha mu pi le vek photu le yeah